Hi guys, tuntuma chuan YouTube video kan upload thumbnail, custom thumbnail and dinge kan add ang tika kanon soidona. Hey, saptong chuan saptong soi fi na chu om nuala mar chu mezo tong takena om tam lobin sia. Chuwang chuan kanon soi ve le don ni. So nenge thumbnail chu anti chuan YouTube kan value in kan value ta YouTube kan value kan video kan hmu'a amhel mang lo langa kha ka thumbnail chu mi ta chuan mi bi ka isuan custom thumbnail ido kira chu kami ba ka khan kami thumbnail ba nga ni lo kan custom thumbnail kai manina kan edit image kan duang to kan edit ha kan bata don ta chuan kan kat in an video lang mi lo ko hi video era tra kom thela tu khan thumbnail ka image ka an edit a custom thumbnail khan edit ka tu kan soidon ta engtiang in nge ti tu ti kha soidon ta le chuan chumi ta na kan ma mo chu YouTube studio le pixel lab emi de pani hi kan ma mo ta emi de pani hi Play Store ringin download mai tur ta ni pixel lab hi YouTube studio hi kan upload na tur application tak chu ta pixel lab chu kami kan upload tur image kan edit tur kan ta chuan pixel lab kan lu tanga tikhan pixel lab achun kan lu ta chuan pixel lab kan lu khan kan thriat tur ma sa chu custom thumbnail size te ngani YouTube channel banner size setting khala om ta ami pha size sang ani ta chu wang chuan ami kha kan saberanga chuan hei chu ma chu an noi a hian hei default in email te kom ta no hi a background kan han te kam mase ke chu bang don wa nang ni poni man du garing chi la wa nang mani photo gallery mi ho ha man du garing thowa chuan heavy achung dot patuma hianin dot mi ikanga image size hi iklenga chuan custom ti oma customer chuan 1280 be ta kha isem thalanga ya thumbnail size turin nang custom hian ikanga chuan YouTube banner channel kha omta he chuan YouTube banner channel siam don pon tarang ta hi menga chuan tuna chuan YouTube thumbnail kan siam don awangin YouTube thumbnail kan ikanga chuan tilai hi thumbnail kan dot ani to ta chuan a height ko khalo dang nam to ta 71280 tang kan 720 at chuan okay mit okay nga chuan ai noi mi ho hi kan edit na tur ni ta chuan a hi text vel kha ta ei style te edit delete copy delete hi mi i text hi delete ta chuan copy te buka chuan khami text vel chei moi na vel ho kha ta hei font te style te curve te background color ti vel te kha ta chuan emboss te shadow stroke inner shadow ti vel kha ta chuan hemi alai hi kan click chuan ei sticker te import ti vel te draw ti shape ti vel te hom hi appeal hi kan click le chuan color transparent image size ti vel image so tu mi hi from gallery ti vel emi a background tur tana kan du kan lak atu kan ta chuan atober mi hi avi brightness contrast even khanita chuan ahma sebera chuan background tur kan langa background tur kan lak don chuan a hen kan lu tang hian an tikanga chuan image ti a hian a background sa kha omta hei background sa khai du chuan tami hi mang ti ta
masih ke chuan heta achung mi kha kan hmanga nga chan chu entirna kan siam dona bang khan chuan photos gallery oma photos a hengkalu tanga tikhan lo lang ta a chuan Facebook a heng kan lu tanga maybe kan volleyball club a hen volleyball club picture mang tai law hi selen veng volleyball club mali kan ta chuan hi hianin custom thumbnail image size kan lo om sa ta hi khoi tanglam to lawanga hian ani na ang hian tanga hi 69 helai mi ta chuan itikanga ikhan nang ta chuan hi a background ni wang khani khoi che thei to lo ta chuan ta khan hi mi chunga hianin thil dang kha thalak dang te mo kha kanalu le du kan la lu le du chuan alai hian lu tanga hetai import a hian lu tanga ikan i photo gallery mi ho kha photo se mi ho kha zuk titliang chuan epon YouTube logo kha kada bel du ta anda belanga YouTube logo kha screenshot a hian kada a chuan etami hi kan la ang hei chu kan crop to nga adu to kan ka crop to ngai du to kin na ni lo crop to mai ngai du ilang lu tu ka chumo chuan ti khan ka ti nga chuan hi ka pot le ni ka pot te ti bok ta ti khan chuan te le lu kin ka da nga helai noi hi ka ta nga chuan hi hian kala khoi che thei ta hi lai hi mi hi kala khoi che thei ta hian kala khoi che thei ta ka du da nang kha ka du na tak ka da to chuan le khoi che ka hlau chuan helai mi hi hian ti nga ala undanga nga hi ta la lem hi bunga ta la lem hi ti nga ai lo ka nga chuan helai mi hi le nga ti khan chuan hemi hi i khoi che thei to lawang chuan thil tangi khoi pon va khoi chet pal zo om thina kha an lok trat don ta ni chuan text kan siam anga text kan siam don ta text siam don chuan text helai a hi ai hi lu tanga chuan namasibera style sa oma edit a hian edit top thei ta chuan style sa lu thei bok ta chuan copy develop hom ta style sang lu tanga browse ai ni lu tanga ta he di du thanga style thang kha chuan elai mi lo thang tai la kami mo ei ki lo lang ta chuan kan edit don ta ni edit a hengan lu tanga selen vem volleyball club selen vem volleyball club ti kha kan jek ta kan okay nga te lo lang ta chuan ti chuan min hlia dona alemaki lai nuya tai ka du chi boxi lo ha da chuan ta ka du chuang chuan a hian ni mitlar phe a hian size kan zongang e size oma size a hian a plus oma minus oma tu tang khan chuan kan ti te de ka nga chuan he ta chuang a hen kan da nga chuan a sei chuan first line khata om turin ka du wangin ne bi hi ka awara hen ka pot penga ikan line khata om ta chuan
khan lai tom ta se chuan kan du chuan a size hi kan plus le nga khat moi tok turin tikhan chuan tikhan khat moi tok ta chuan a color le a background vel kha chuan chumi kan tik nga kan confirm nga chuan eta hi color oma himi color hi himi alphabet text color hi ta chuan a background khami alphabet text color la lan chen ti atur khana background siam potanga hi background color oma enable ganda nga chuan adumin tila lang chiang dawang chuan adumin kan tianga khi nung lam panga background la nung lo lang hi luan na lang lo ta mini bangkan heading ho hi kan adjust nga left heading kan adjust potanga ang plasang dan tok ta chun right heading he tilam pang he kan plus vel nga ita he nga plus nga chuan top heading chu angai lo turang atlem top heading petem kan plus nga chuan bottom he kan plus bukang chuan aron chuk ta nga aron timang kan tu tok taila tok ta sela chuan kan tika nga chuan ama afon sei ei style oma style a hian bold te italic ti underline ti vel kha bok ta ta chu tu kilo ta chuan fonts hi du khai thlang thei bok ta font ta hian hei te hi chuan hei hi ngai ka ti lo boka chuan color a hian lu tanga color hi in chei de nga chuan color a hian hei isiam trial noi the du danin alphabet khat lek lek font color than siam thei ta chuan hei tarang he hian siam mai nga chuan salem ti chu kha color than ning an siam nga avar ke dalang chiang chuan veng ti kha veng ti te chu kha sen ne lang boka chuan volleyball ti kha volleyball hi chu pol ta sela moi nga kan moi ang chuan club ti kha kan moi ang am ta set chuan kan ka okay yang tikang tikai ta chuan selem veng volleyball club tikam ta chuan tikhan ka edit ka chu ka du tok ta ni ne ka chu edit dan ka chu du dan kanang ma kha ni siam rem poi to mai nga chuan he ta ya kan save don ta ni kan save nga save as image ta chuan ita format ta ni lu ta nga png ta nga chuan custom a hian idu I thlak thei bok ta default custom low medium high very high ultra oma I thlak thei ta chu thlak thel lo mai nga chuan I siam zo to chuan save to gallery lu tang chuan alo in save to nga kan alo in save ta chuan in save kan kami itlalak I save to chuan YouTube studio ni lutang kami itlalak exale pa I edit du to ka edit kha YouTube studio tang hian YouTube video idu na takhan iwa add don ta ni chu so yang khan video hi I upload pasaka nga ya chuan video I upload pasaka nga ya chuan I channel kha verify ngai bok ti kha shobok don ne chuan
hiện game mà cho lâu lằng ta chuan view more lại hiện tấn lưu tăng video à hiện cho nên cái video sang sang lâu lằng ta chuan akan internet ni boka ti dang lam le thau tu ni boka lai mi so lo ke du lam ti hian lu kan ki ka nga hi hi kita ti kan lo lang ta chuan eta pencil le ma hian lu da nga chuan edit thumbnail ti om ta ya lo lang ta chuan này hi image pathum lang sa oma heng ho hi idu chani mang the to ta thumbnail to tu he ta chuan tuna mi chu tuna thumbnail om sai hi ni ta chuan an edit kha kan man tu chuan custom thumbnail kan lu tanga thumbnail tu kan edit kha kan mang do wa kan chuan te hi chung bere hi mi hi kan edit khanita hi kan mang ton ta ni kan click nga chuan hei tilai hi lo lang ta hei chuan custom thumbnail image size sa kan edit wa khan ti hin ron ba ta siam rem ngai lewin chuan hi kan du che lawa kan thak le du ni pon hei te hian thak le te ta ni join cha hian mo chuan select ta ilu tanga save ilu tang save kan thumbnail custom thumbnail chu kan upload zo ta ni ti khan kan video khan custom thumbnail khan lo lang so now that ano chuan khati song khani a etuna kan na mo zong khami torta kan na mo chu suyang khan YouTube studio le pixel le pani hi Play Store ṭawngin lo download le mai do nia khati song khani lo man tangkai ngei ke beisei